Min ngaithlatute chibai leh vek ule. Kristian Vanram kawng zawh thu chhunzawmna kan ngaithla leh dawn a. He lehkhabu Mizo tawnga letlingtu hi Pastor Chuau Tera a ni. Baptist Publication Board ten chhiar min phalsak avangin an chungah ka lawm tak zet a ni. Episode hmasa ah khan bung 23 na thleng kan ngaithla a, tun tumah chuan bung 24 na atangin lo ngaihthlak chhunzawm leh ila. Bung 24 na. Tin, ka mu leh a, ka mumangah chuan ka mi hmuh pangngai te bawk chu khaw lam panin tlang ata chu an chhuk thla ka hmu leh a. Chu mi tlang hnuai lawk kawng sir vei lampangah chuan ram pakhat a awm a, chu ram chu chapona ram a ni. Chu mi ram atang chuan kawng zim tak, Kawi tak a lo chhuak a, chu kawng chuan Kristiana leh beiseia kalna kawng chu a rawn chhun a. Chutah chuan chu mi ram atanga lo kal tlangval harh tak pakhat a hming fing lova chu an zu tawk a. Kristiana chuan khawi atanga lo kal nge a nih leh khawia kal tur nge a nih a lo zawt a, fing lova chuan, Ka pu, he mi kawng vei lampang rama piang ka ni a, vanramah ka kal dawn a ni, a ti a. Kristiana chuan. Thil harsa tak tak te pawh i tawk a ni thei a, engtin nge vanram kawngkhar chu luh thei i inrin? a ti a. Mi tha dangte ti ang bawkin ka ti ang chu, a ti a. Christiana chuan, Chu mi kawngkhar chu a lo hawn sakna tur che in thil enge entir tur i neih? a ti a. Finglova chuan, Ka Lalpa duhzawng ka hria a, tha takin ka awm a, mi thil te ka ba lova, ka tawngtai a, chaw te pawh ka nghei thin a, sawma pakhat pawh ka pe thin a. Tin, kutdawhte hnenah pawh thil ka pe thin a, chu rama kal tur chuan ka ram pawh ka rawn kalsan a ni, a ti a. Christiana chuan, He mi kawngkhar bula kawngkhar awmah khan lo lut lovin he mi kawng pengah hian i lo lut zawk a, chuvang chuan nang chuan eng ang pawhin inngai mah la, rorelna niah chuan chu mi kawngkhar a luh tir che a hnekin rukru leh phil hmanga an chhiar mai che ka hlauhpui hle mai che, a ti a. Fing lova chuan, Thiante u, nangni hi ka tan mikhual nasa te in nia, ka hre daih lo che u. In ramsa khaw dan chu zawm ula, kei pawhin kan ramsa khaw dan chu ka zawm ange. Chutichuan kan tha tlangin ka ring e. Tin, chumi kawngkhar i sawi chu kan ram atang chuan hla tak a ni tih mi zawng zawngin an hre theuh a ni. Kan ramah chuan kawng hrehawm mi tumah reng reng an awm pawh ka hre lo. Kan ram atangin kawng nuam tak kan nei a, Hei, in hmu reng a, chuvangin chumi kawng chu hre mah suh ila, a pawi hleinem, a ti a. Chutichuan Kristiana chuan amah inbumna kawnga a finzia a hmuh chuan zawi tein a thian beiseia hnenah chuan, Ani ai hi chuan mi a pawh Kristian an nih a beisei awm zawk alawm le? Mi a chuan mitin mai hi ring lova an ruat thin a ni. A hnenah hian Thu dang ka sawi leh ang nge? Kan thusawi kha ngaihtuah turin kan kalsanin kan lo nghak leh ang, a ti a. Beiseia chuan, Vawikhat a sawi vak chu thain ka ring lo, i pel mai ang khai. Nakinah a hriat theih tawk lekin kan la sawi leh zawk dawn nia, a ti a. Tichuan an pel a, Finglova chu an hnungah chuan a kal a. Finglova an pelh hnu lawk chuan kawng zim deuh thim takah an va lut a, chutah chuan mi pakhat ramhuai pasarihin hrui fei tak pasarih a hlingin tlang panga kawngkhar an hmuh lamah khan hnuk kir lehin an va hmu a. Tichuan, Christiana chu a khur ta chiam mai a, a thian beiseia pawh chu a khur ta bawk a. Ramhuaiin an liampui dawn lai chuan Christiana chuan a hmelhriat a nih leh nih loh a han en a. Hawi kir a, rin lohna khua a mi emaw an ti deuh a, nimahsela rukru man ang maiin a kun tlat a, chuvangin a hmel chu a hmu fiah thei lo va. Nimahsela an kal pelh tawh hnu chuan beiseia chuan a han en zui a, a hnungzangah chuan bum hmang sual tak, Pathian thu awih banga thil sual tak tih tum tia ziak a hmu ta a. Kristiana chuan a thian hnenah chuan mi tha tak pakhat heng lai vela awm a chunga thil lo thleng ka hriat chu ka hre chhuak leh ta. A hming chu rin tlema a ni a, khawfel khuaah a awm a, mi tha tak a ni. Tin, hemi luh tanna ah hian kawng zau tak atangin kawtthler zim tak pakhat Thihna hmun an tih chuan a chhun a, chutah chuan tualthahna a awm fo avangin chu mi hming chu an vuah a ni. Chutichuan rin tlema chu keimahni ang bawk hian vanram zawng mi a ni a, chumi hmunah chuan a han thu a, a muhil ta a. Kawng zau atang chuan unau pathum phil hmang an lo chhuak a, an hming chu Dawia te, Ringlova te, Thiamlova te an ni a. Rintlema mu chu an hmuh ve leh chuan a lamah chuan an tlan ta vak mai a. Ani chu a lo harh a, kal zel tumin a lo tho va. An za chuan a lam chu an rawn pan a, vin tak maiin, Lo ding rawh, an han ti a. Chutia an han tih ve leh chuan Rintlema chu a dang ta sawp sawp mai a. Lo han beih ve na tur leh tlanna turin thahrui reng reng a nei ta lo va. Dawia chuan, I tangka ip rawn phawrh rawh, a ti a. Nimahsela ani chuan a pe duh lawk lo va. Tichuan Ringlova chu a han tlan a, a kawr ip te a han zen sak a, a tangka ip chu a han phawrh sak a. Chu veleh chuan ani chu, Ruk hmang, ruk hmang, tiin a au ta chiam mai a. Thiamlova chuan tiang lian puiin rin tlem a lu ah a vaw vak a, tichuan leiah a tlu ta a, a lu ah chuan nasa takin thi a lo chhuak a. Chutih lai chuan anni ho chu an ding reng a, a tawpah chuan chu kawngah chuan mi lo kal thawm ang reng an hre ta a. Chu mi lo kal chu khawngaihna liana rin tha khua a mi a ni ang tih an hlau va, rin tlema chu ama awm awma awm turin an theih tawpin an tlansan ta daih a. Chumi hnuah chuan a lo harh a, amahin kawngah chuan a tal a tal ta a ni, a ti a. Beiseia chuan, A nih leh a neih zawng zawng chu an laksak em? a ti a. Laksak lo ve. A lungmawi awmna chu an khawih hauh lo, chungte chu a la vawng ta reng a ni. Nimahsela, a tangka hman ber thin chu an laksak avang chuan a lungngai hle mai a, chumi an laksak loh chu lungmawi a ni ka tih kha. Tangka pawh tlem a zawng an lak hmaih a, nimahsela, chu chuan a kalna tur chu a thlen zo lovang. Tichuan a lungmawi chu a hralh thei kher si lova, a kalna ah chuan kut te pawh a dawh ta hial a, a theih tawpin a bei a, a kal ta zel a. Rilṭam reng rengin a awm kawng tluan a ni, a ti a. Beiseia chuan, Vanrama a luh theihna tur lehkha an laksak lo chu a mak a ni lawm ni? a ti a. Kristiana chuan, A mak a ni. Nimahsela lak zawng an la miau si lo. A fin avanga a thuh ruka an hmaih pawh a ni si lo. An lo kal chuan a hlau va, a khur vei nen. Chutianga thil han thuh rukna chang hre zia zang reng a ni hleinem. A vanneihna avang maia hmaih an ni e, a ti a. Beiseia chuan, A lungmawi an laksak lo chu a tan chuan a thlamuan thlak hle ang chu, a ti a. Kristiana chuan, A hman tur anga hman zawng ni sela a thlamuan thlak hle ang. Nimahsela he thu min hrilhtu hian a tangka bo avang chuan a lungngai em em a, kalkawngah reng reng chuan a hmang ta lo, a ti a ni. A chang zawngin a han theihnghilh bawk tak na a, a han hriat chhuah chang chuan a rilruah a tangka bo thu bawk kha a lo chhuak leh thin a, chu mawlh chuan a tibuai thin a ni, a ti a. Beiseia chuan, A tan chuan a va lungngaihthlak dawn em ve aw, a ti a. Kristiana chuan, A ni, a lungngaihthlak ang. Amah ang chuan keini pawh hi ruksak leh hliamin awm ve ila kan lungngai dawn lawm ni? Lungngaia a thi lo chu a mak zawk a ni. Kawng tluanin a lungngaih thu mawlh mai lo chu a rilruah engmah dang a cheng thei lo va. Mi in an um phak leh a rawn um phak tu apiang hnenah chuan a tangka an ruksak thu leh an rukna hmun te, an sawisak zia te, tute nge an nih te a hrilh zel a ni, a ti a. Beiseia chuan, Kalkawnga a inthlamuan theih nan a lungmawi a hralh lo chu a va mak ve mawle, a ti a. Kristiana chuan, Mi a ang maiin thu i sawi a ni ka ti. Engah nge a zawr anga tuin nge maw lei pawh lei sak hlei ang le? Chu mi rama mi chuan a lungmawi chu engah mah an ngai hleinem. Amah pawhin chung ho laka thlamuanna hmuh te chu a duh pawh duh a ni hek lo. Chu lo rengah pawh chu mi lungmawi chu a tihbo hlauh chuan Vanram kawngkharah chuan a lut thei dawn miau si lo va, chu chu a tan chuan ruk hmang a tawh ang sang lai ai pawhin a tha lo zawk dawn tih amah pawhin a hre reng bawk a ni, a ti a. Unaupa, enga ti nge chuti em a i vin chu ni? Esava khan a upat zawk man kha ei tur maiah a hralh a, a tan chuan a upat zawkna kha a lungmawi tha ber chu a ni. Chuti nih si chuan enga ti nge Rintlema chuan Esava ang bawkin a lungmawi chu a hralh theih loh bik ang, a ti a. Kristiana chuan, Esava khan a upat zawkna chu hralh zawng a hralh ngei mai a, chutia a tih avang chuan malsawmna pawh a chan reng a ni. Chutiang chu misual tih dan pawh a ni bawk a ni. Esava leh Rintlema chu an sum pawh a dang tih ngaihtuah bawk tur a ni. Esava upatna chu tehkhin thu ang mai a ni a, nimahsela Rintlema lungmawi chu chutiang chu a ni ve hleinem. Esava khan a ei tur mawlh a ngaihtuah a, Rintlema zawng chutiang a ni ve lo ve. Esava chuan a rilṭam thu ngawt a ngaihtuah a, Rintlema zawngin a ngaihtuah lo ve. Esava chuan a chak zawng ngawt lo chu engmah a ti thei lo. Ka thi lek lek a ni si a, he upatna hi enge ka tan sawt ang? a ti a. Rintlema erawh chuan rinna tlem te nei ni mah sela, Esava anga rohlu ber hralh chu uiawm lutuk a ti a ni. Khawiah mah Esavan rinna a nei tih reng reng i chhiar ngai lovang. Tlem te pawh a nei lo a ni. Chuvangin a taksa thu ngawt ngaihtuahin a upat man zuara hrem hmunah a awm chuan mak a ni lo ve. Sabengtung chu a luhlul chang chuan a hawikir tir theih loh an tih ang hi a ni. An duh zawng ti tura an inpek tawh phawt chuan a man chu eng pawh ni sela tih an tum tlat thin a ni. Rintlema erawh chu a danglam a ni. Pathian lam thil a ngaihtuah a, thlarau lam leh van lam thu te mawlh a ngaihtuah a ni. Chutiang nungchang pu chuan thil mai maiah a rohlu chu a hral ang em ni? Rinna nei lo mi ten taksa duh zawng ti turin an neih zawng zawng chu hralh thei mah sela, rinna nei mi, rinna tlem te nei mi pawh ni mah sela, chutiang thil chu an ti ve thei lo a ni. Chuvangin unaupa i sawi sual a ni e, a ti a. Beiseia chuan, Ka hria a ni, nimahsela i thusawi zia chuan min ti thin ur ṭhelh a ni, a ti a. Kristiana chuan, Sava no piang hlim te, thlawk thei chang chang nen ka tehkhin lo chi a, chutiang chu zawng ngaihtuah lovin kan thu inhnial kha ngaihtuah la kan ṭha dun mai ang, a ti a. Beiseia chuan, Engpawh ni sela, Chu mite pathum chu mi dawih zep tak an niin ka ring a ni. Chuti a nih loh chuan kawnga mi lo kal thawm an hriat khan an tlan ang em ni? Rintlema kha engati nge a intih huai deuh loh lo bei sela ngam thei maiin ka ring, a ti a. Kristiana chuan, Mi tam takin mi dawih zep a ni an ti tak a, nimahsela a hun a lo thlen meuh chuan mi tlemte chauhin a ni ngam thin ni. Inti huai i tih kha chu rintlema zawng a huai lo a ni, unaupa. Nang pawh chutiang mi chu lo ni la, bei mah la, an ngam mai chiin ka ring a ni. Tunah hla taka an awm avangin chu chu i sawi mai a ni. Rintlema an tih ang chuan tunah han ti ve mai ta che sela, rilru dang i neih mai ka ring a ni. Mi ruk ru vak vak mi an ni tih ngaihtuah ta che. Ramhuai lal hnuaiah rawng an bawl a, anni chuan pui an ngaih hun apiangah amah ngei chu pui turin a lo kal thin a, a aw chu sakei bak nei aw ang mai a ni. Keimah ngei pawh rin tlema ang bawk hian ka awm tawh a, thih hlauhawm tak a ni tih ka hria a ni. Chung mi pathum te chuan min rawn bei a, ngam tumin keiin ka lo bei a, anni chu a auh ngawtin an han au va, an lalpa chu a lo chhuak ta mai a, ka nunna chu engmah lovah ka pe mai ṭhelh a. Nimahsela Pathian khawngaihna avangin thir kawr ka lo ha hlauh va, chumi avang chuan ka pe ta lo a ni. Chutia thir kawr nena ka inṭam teuh chung pawh chuan intih mipat chu har ka ti hle a ni. Ka sual a ngawt lo chuan chu mia kan insual nasat zia chu an hre lo, a ti a. Beiseia chuan, Nimahsela khawngaihna liana kawngah a lo kal nia an rin ve leh khan an tlan mai alawm, a ti a. Kristiana chuan, Tlan mai e, khawngaihna liana a lo lan tawh phawt chuan englai pawhin an lal ho lam lamin an tlan bo fo reng thin a ni. Chu tak chu mak a ni lo ve. Amah chu lal mi huaisen ber a ni. Nimahsela rintlema leh khawngaihna liana chu i tehkhin dawn a ni awm e. Lal khua leh tui zawng zawng te chu mi huaisen an ni vek lo a ni. Davidan Goliatha a tih ang khan naupang tein an ti ve thei em ni? Thenkhat an chak a, thenkhat an chak lo va, thenkhatin rinna nasa tak an nei a, thenkhatin tlem te chauh an nei alawm. He mi hi mi chak lo a ni a, chuvangin kawng dik lovah a kal a ni, a ti a. Beiseia chuan, Khawngaihna liana chu an hnenah chuan han awm sela ka va ti em aw, a ti a. Kristiana chuan, Awm pawh ni ang mah sela harsa a ti hle ang. Khawngaihna liana chu a hriam hman dan te thiam tak leh a thah phak china mi an awm chuan awl taka ngam mai thei ni mah sela an rawn hnaih chilh chuan dawiah emaw ringhlelah emaw tak ngial pawhin an ti tlu mai thei ang. Mi an tluk tawh chuan enge an an i hria alawm, engmah an ti thei tawh lo a ni. Tu pawh khawngaihna liana hmai ngun taka en chuan a serte leh a pemte an hmu ang. Chu chuan ka thusawi kha a ti lang fiah ang. Vawikhat chu an insualna ah kan nun kan hloh dawn alawm le a tih ka hria a ni. Heng ruk hmang ho hian Davida an va ti lungngai em? Hemana leh Hezekia pawh kha mi huaisen tak an ni na a, he mite hian an han beih meuh chuan an kal sual mai a ni. Petera pawh tirhkohte hotu ber a ni na a, hmeichhia mai mai hlauvin an lo siam ta mai a. Chu lo rengah pawh an lal chu auh phak lekah a awm reng a ni. Mi in an ngam dawn ve leh hian anmahni pui turin a lo chhuak zel thin a ni. Amah chu fei leh thalin bei mah se a beia te chuan an ngam thei lo. Thir te chu buhpawl ang lekah an ngai a. Dar te chu thing mawih ang lekah an ngai a ni. Thalin a hnawt bo thei lo. Vervawma vawm te chu engah mah an ngai lo. Thal te chu buh kuang ang lekah an ngai a, fei te chu an nuih zat mai a ni, an ti a. Mi chutiang chu mihringin enge a tih theih ang? Miin Job-a sakawr a neih theih a, a hman theih fo chuan thil ropui tak a ti thei ang. A nghawng chu khawpui ri sintirin a awm si a, khau ang mai maia dawiin a awm lo vang. A hnar kua chu hlauhawm tak a ni. A chak avang chuan a lawm. Mi thir kawr ha te bei turin a kal zel thin. Mi dawi te chu a hmusit a, a nuih zat a, engmah in a ti hlau zo lo va, khandaih pawhin a ti kir zo hek lo. A thinrimin lei te chu a dit a, tawtawrawt ri te chu a ngaisang lo va, tawtawrawt ri te chu a nuih zat a. Indona rim leh sipai hotu thawm hla taka mite a hre thin a ni. Nimahsela nang leh kei chuan hmelma tawh chu i chak aw zawng suh ang. Midangte chu ngamin an awm tih hre mah ila, An aia ti thei zawk awm ang pawhin i inngai suh ang. Kan mipatna ngaihtuah maiin i lawm bawk hek suh ang. Chutiang mi chu beih hun a lo thlen tak meuh chuan a tha lo ber an ni mai thin a ni. Petera thusawi kha han ngaihtuah leh ila, a rilru chuan midangte aia tih that zawk leh a Lalpa tana midangte aia tan nasat a rilruk a ni awm e. Nimahsela chung mi pathum ten a ni aia an ngam leh an tlawm zawk tunge awm? Chutichuan, Lal Lamlianah chutiang ruk ruk te a awm tih ka hriat avang chuan kan tan thil tih tur pahnih a awm a ni. A hmasa berah chuan thir kawr hain phaw kengin kan kal tur a ni. Chumi an neih loh avang chuan mi in Setana an ngam thin lo a ni. Chu chu kan neih loh chuan min hlau thin lo a ni. Chuvangin, mifing chuan hetiangin a sawi. Thil dang zawng zawng aiin rinna phaw chu la ula, chumi chuan misual thal alh thei zawng zawng chu in ti mit thei ang, a ti a ni. Tin, Lalpa venna duh bawkin awm ila a tha a ni, amah ngei pawh kan hnenah a kal ve ang. Thihna hlim Thihna hlim kawra a awm laiin hei hian Davida pawh a ti lawm em em. Mosia pawhin a Pathian tel lova pen khat pawh pen ai chuan a dinna hmuna thih mai pawh a duh zawk a ni. Aw, unaupa, ani chu kan hnena a kal ve phawt chuan mi sang sawm pawhin min do mah sela, enge hlauh tur awm ang? A tel loh erawh chuan uang taka bei thintu te pawh kha an thi mai ang. Kei pawh hi tun hma khan indona ah ka awm tawh a, nimahsela a thatna zarah tunah hei damin min la hmu reng a. Nimahsela ka mipatna leh ka pachanna ah chuan ka uang thei lo ve. Chutiang chu tawk tawh dawn suh ila ka va lawm dawn em? Nimahsela, hlauhawm zawng zawng te chu kan la pel rihin ka inring lo a ni. Eng pawh ni se, savawm leh sakei bak nei chuan hei min seh ta lo phawt chu a ni a. Chutiang bawkin hmelma lakah pawh Pathianin min chhanchhuah ka beisei a ni, a ti a. Bung 25 na. Chutichuan an kal zel a, Fingloa pawh khan a zui a, tin hmun pakhat kawng dangin a rawn pawhna hmun an va thleng a, chu kawng chu an kalna tur kawng zawk ni awm takin a lang a, chutichuan a pahnih chuan ngil takin a lang ve ve si a, a eng zawk chu nge ni zawh tur tih an hre ta lo va, chuvangin ngaihtuahin chutah chuan an ding ta reng mai a, tin chutia an ngaihtuah lai chuan mi pakhat hang tak puan var tak sin hi an hnenah chuan a lo kal a. Engvanga chuta ding reng nge an nih a va zawt a, anni chuan vanrama kal tur an ni a, an ni a, khawi i kawng zawk nge zawh tur tih an hre lo a ni tih an lo hrilh a. Ani chuan, Min zui rawh u, kei pawh chutah chuan ka kal dawn asin, a ti a. An zui a, an kal ta a. Nakinah chuan an kalna kawng chu a kawi a kawi a, an kal tumna hmun lam nen chuan a inpersan ta hle mai a. Nimahsela an la zui ta cheu a. Nakinah chuan an hriat loh hlanin len chhungah a hruai lut a, an pahnih chuan an tang ta tlat mai a, a tihngaihna reng reng an hre ta hauh lo va. Chumi lai tak chuan mi hang puan var sin chu a tla ta a, anni pawh chuan khawiah nge an awm tih an lo inhre ta mai a, chutah chuan an awm ta reng mai a, an chhuak thei si lo va, a chang phei chuan an han tap rih thin a. Tichuan, Kristiana chuan a thianpa hnenah chuan, Tunah chuan kan thil tih dik loh ka hre ta. Beram pute khan fak dertu lakah fimkhur rawh u, min ti lawm ni kha. Mi a vengte faktu chuan a ke atan len a zar reng, mifingten an tih hi vawiinah hian kan chungah a lo thleng ta a nih hi, a ti a. Beiseia chuan, Kawng chanchin ziakna pawh kha min pe reng si a, kan lo chhiar theihnghilh ta a nih hi. Tiboraltu kawng lakah pawh kan lo inveng tha ta bawk hek lo. Chumi kawngah chuan Davida chu kan tluk lo a nih hi. Ani chuan mihring thil tihna zawng Ani chuan mihring thil tihna zawng i hmuia thu chhuak avangin mi nunrawng kawnga kal lo turin ka invawng tha a ni, a ti a ni, a ti a. Chutiang chuan lungngai takin len chhungah chuan an awm a, a tawpah chuan mi eng tak vuakna hrui hrual kengin an lamah chuan lo kalin an hmu a, an awmna hmun chu a va thlen chuan khawi atanga lo kal nge an nih le, enge chutah chuan an tih tih te a rawn zawt a, anni chuan. Anni chuan, Vanram zawng mi kan ni a, Zion tlangah kan kal dawn a, mi hang puan var tak sin hian min zui rawh u, Kei pawh chutah chuan ka kal dawn e, a ti a, min hruai bo ta a ni, an ti a. Ani chuan, Chu chu fak dertu-ah a nih chu, tirhkoh der a ni a, eng tirhkohah a inchantir a ni, a ti a. Tin, len chu a pawt thler a, anni chu a chhuahtir ta a. An hnenah chuan, Mi zui rawh u, in kalna kawngah chuan ka hruai leh ang che u, a ti a. Tichuan fak dertu-ah an zui san tak kawng chu a va thlenpui leh ta a. An hnenah chuan, Nizan khawiah nge in riah? a ti a. Anni chuan, Tlang nuama Berampute hnenah, an ti a. Berampute chuan kawng chanchin an ziak sak lo cheu em ni? a ti a. Anni chuan, Ziak sak e, an ti a. Penga in awm lai chuan chu chu in chhiar lawm ni? a ti a. Chhiar lo, an ti a. Ani chuan, Engati nge? a ti a. Anni chuan, Kan theihnghilh a ni, an ti a. Ani chuan, Berampute chuan fak dertu laka fimkhur turin an zilh lo cheu em ni? a ti leh a. Zile, nimahsela he mi, mi tawng hmang thiam tak hi ani chu a ni ang tih ngaihna reng reng kan hre lo a ni, an ti a. Chutichuan, ka mumangah chuan anni chu mu turin thu a pe a, an han mut chuan an kalna tur kawng tha zirtir turin a hrem a. Chutia a hrem lai chuan an hnenah, Ka khawngaih apiang chu ka zilh havin ka thunun thin. Chuvangin thahnem ngai ula, sim rawh u, a ti a. Tin, chumi a tih zawh chuan Berampute thu sawi chu fimkhur taka ngaihtuah chunga kal turin a tir ta a. Chutichuan, a khawngaihna zawng zawng avang chuan lawmthu an hrilh a, zawi tein kawng dik lamah chuan an kal ta a. Reilote hnuah chuan mi pakhat anmahni tawk tura zawi te a lo kal hla takah an han hmu a. Kristiana chuan a thian hnenah chuan, Sawta saw mi pakhat Zion tlang hnuchhawnin min tawk turin a lo kal dawn e, a ti a. Kristiana chuan a thian hnenah chuan, Sawta saw mi pakhat Zion tlang hnuchhawnin min tawk turin a lo kal dawn e, a ti a. Beiseia chuan, Ka hmu asin, i fimkhur tawh ang, fak dertu a ni ve leh mai ang e, a ti a. Chutichuan a lo hnai telh telh a, an hnen chu a lo thleng ta a. A hming chu Pathian awm ring lova a ni a, khawia kal tur nge an nih a rawn zawt a. Kristiana chuan, Zion tlangah kan kal dawn, a ti a. Pathian awm ring lova chu a nui ta chiam mai a. Engtizia a nui ta chiam mai nge maw i nih chu le? Kristiana chuan a ti a. In at zia leh na chauh mai tuara hetia in kal ka hmuh hian ka nui a za a ni, a ti a. Kristiana chuan, Engati nge min lo lawm lovin i ring em ni? a ti a. Pathian awm ring lova chuan, Lo lawm te chu i va sawi duh em? He mi khawvelah hian chutiang hmun i manga i man ang reng reng chu a awm hleinem, a ti a. Kristiana chuan, Nimahsela khawvel dang lo thleng turah chuan a awm a ni, a ti a. Pathian awm ring lova chuan, Kan rama kan ina ka awm laiin tuna inhriat ang hi kei pawhin ka hre tawh a. Chumi ka hriat chu zawng turin ka chhuak a, chu khua chu kum 20 zet hei ka zawng ta a ni a, nimahsela engmah ka la hmu chuang lo a ni, ka chhuah tirh lai ang fan ka ni, a ti a. Kristiana chuan, Keini pahnih zawngin chutiang hmun chu a awm tih kan hria a, hmuh theih a nih pawh kan ring a ni, a ti a. Ani chuan, Kei pawh ka ina ka awm lai chuan ka ring a, chuti ni suh sela heng chen chen hi a zawng turin ka lo kal duh lovang. Nangni ai chuan ka kal thui zawk si a, chuvangin chutiang hmun chu awm ngai a nih chuan ka hmu tawh tur a ni. Nimahsela ka hmu si lova, chuvangin ka haw leh ang a, heng thil hmuh beisei vanga ka thil kalsan zawng zawng te chuan intih lawmna ka zawng dawn a ni, a ti a. Kristiana chuan a thian beisei a hnenah chuan, He mi thusawi hi a dik em? a ti a, Beiseia chuan, Fimkhur rawh khai. He mi hi fak dertu bawk a ni e. Hetiang mi thu kan ngaih avanga kan chunga thil lo thleng te kha hre reng rawh. Zion tlang chu a awm lo teh lul ang maw? Tlang nuam atang khan a khaw kawngkhar pawh kan hmu a ni lawm ni? Rinna in kan kal a ni bawk lawm ni? Kal rawh, i kal zel ang. Chuti lo zawng vuakna hrui keng khan min rawn um phak leh ange. Nangmah in min zirtir zawk tura kha ka han zirtir teh ang che. Ka fapa, finna thu ata hruai bo thin zirtirna thu ngaihthlak chu bansan rawh. Ngaihthlak chu ban rawh tih a nih kha. Chuvangin unaupa, a thu ngaihthlak chu bang la, thlarau humhimna thu chu i ring zawk ang, a ti a. Kristiana chuan, Unau, kan thurin hi ringhlela zawt che pawh ka ni lo va, nangmah fiahna tur i rilru ti tha turin ka han zawt mai che a ni e. He mi hi he khawvel Pathianin a mit a ti del a ni tih ka hria a ni. Kal rawh, thu dik tak chu ringin i kal zel ang, thu dikah chuan dawt a awm ngai lo ve, a ti a. Beiseia chuan, Pathian ropui zia chu beiseiin ka lawm em em a ni, a ti a. Chutichuan chu mi chu an hawisan a, ani chu anmahni nuih chungin a kal ta a. Bung 26na. Tin, ka mumangah chuan an kal zel a, ram pakhat hi an va thleng a. Chu mi rama boruak chuan tun hmaa chu mi rama kal ngai lo te chu a ti mut chhuak duh hle mai a. Chutah chuan Beiseia chu a mut a lo chhuakin a lo ngui tan ta a. Kristiana hnenah chuan, Ka mut a chhuak ta em mai a, ka meng peih ta mawlh lo mai. Khai, thangkhat chauhin i han mu rih teh ang, a ti a. Ani chuan, Mu lo ve a, kan mut zawngin tho leh tur kan awm tawh lo vang, a ti a. Beiseia chuan, Engah maw, unaupa, mi thawk rim te tan chuan mut chu a nuam em alawm, thangkhat chauh talin han mu ila kan harh leh thei zawk ang chu, a ti a. Kristiana chuan, Berampu pakhatin Hetiang hmunah hian fimkhur turin min zilh kha i hre tawh lo em ni? Kha kha muhil lo turin fimkhur rawh u a tihna a ni asin. Chuvangin midangte angin i muhil suh ang khai, i mengin i intiharh hram hram zawk ang, a ti a. Tichuan, Beiseia chuan, Ka tisual a ni tak a, keimah maia kal chu ni ila, muhilin thihna hlauhawm takah ka luh mai dawn hi le, mifingin Pakhat ai chuan pahnih chu an fing nge nge an tih hi ka hre ta. Nang hi mi khawngaihtu i lo ni, i thil tih lawm man hi i la hmu ang, a ti a. Kristiana chuan, Khaile, mut chhuak tih reh nan thu khawchang i sawi teh ang, a ti a. Sawi ang hmiang, Beiseia chuan a ti a. Kristiana chuan, Engin emaw chu kan han ṭan ang le, a ti a. Pathian rem tih tiin le, nangin han ṭan rawh khai, Beiseia chuan a ti a. Kristiana chuan, A nih leh he hla hi ka han sa rih phawt ange. Nangni tuna mut chhuak teh u, he thu hi ngaithlain in mut chhuahna te ti reh ru, hremna a thlen si ṭhin, tih hi a han sa a. Chumi zawhah chuan Beiseia hnenah chuan, Thu ka zawt ang che, Tuna i thil tih ti tur hian enge i ngaihtuah hmasak ber? a ti a. Ani chuan, Ka thlarau thatna tur ka ngaihtuah thin dan i ti em ni? a ti a. Kristiana chuan, Ni e, chu chu a ni ka ti, a ti a. Beiseia chuan, Kan dawrpuia thil zawrh leh thil awmah te khan rei fe ka intilawm thin a. Chutiang chuan lo awm ta reng ni ila chuan ka boral let der ang tih tunah ka hre ta a ni, a ti a. Chung chu eng thil nge ni? Kristiana chuan a ti a. Beiseia chuan, Khawvel ro zawng zawng te leh hausakna te a ni. Tin, helna te, zu in te, chhechham te, dawt sawi te, chawlhni bawhchhiat te, thil bawlhhlawh tih te leh thlarau tih boralna tur thil tih te reng reng hi Ka lawm em em thin a, nimahsela a tawpah zawng Pathian lam thil te nang leh duh tak rinawman in sawi leh rinawm a lawi lo dawrpuia a rinna leh a thatna avanga an tihhlum tak te kha ka hmuh leh ka lo hriatin chutiang thil te chu thihna in a tawp a ni tih leh chung thil avang chuan Pathian thinurna chu awih lo fate chungah a thleng si thin tih ka lo hre ta a ni a ti a. Kristiana chuan A nih leh i sual tih i inhre nghal mai em ni? a ti a. Ani chuan, Hre nghal mai teh suh e, sual tih inhriat te chu ka duh lo va, sual man chu hrem hmun a ni tih ka hre duh hek lo. Chutiang thu chu ka rilru in a ngaihtuah dawn apiangin a tihbona mawlh ka zawng thin a ni, a ti a. Kristiana chuan, A nih leh chutia Pathian Thlarau Thianghlimin i chunga hna a thawh i lo dalna chhan ber chu enge ni? a ti a. Beiseia chuan, Heng vang hian a ni, a tirah chuan chung chu Pathian hnathawh a ni tih ka hre lo a ni. Pathianin an sual hriattirna, misual simna chu a ṭan ngai tih reng reng ka hre lo a ni. Tin, thil sual tih chu ka la ngaina em em a, chung chu ṭhen dan reng ka hre lo a ni. Ka thian hluite chet dan chu ka duh em em a, chung chu a ṭhen dan reng ka hre lo a ni. Ka sual ka hriat tirh lai chuan ka hlau em emin mang an thlak ka ti em em mai a, chung chu ka rilrua hriat reng ka duh lo bawk a ni. A tuar pawh ka tuar thei lo a ni, a ti a. A chang chuan i buaina chu i ti reh thin maw? Christiana chuan a ti a. Ani chuan, Reh thin e, reh zawng a han reh thin a, mahse a hma aia nasa zawk mahin a lo lut leh bawk thin, a ti a. Christiana chuan, Engin nge i sual chu ngaihtuah tir leh thin che? a ti a. Ani chuan, Thil tam tak a awm. Hengte hi an ni, pakhatna ah chuan khawlaia mi tha te ka tawh te in, pahnihna ah Pathian lehkhabu chhiar ka hriat te leh pathumna ka lu a lo nat te hian, palina ka vengte an dam lo tih ka hriat te in, pangana mithi dar an vuak ka hriat te leh parukna ka thih tur thu ka ngaihtuah te hian, pasarihna mi an thi thut tih ka hriat te hian, pariatna ah chuan Rorelna ah ka kal thuai dawn tih ka ngaihtuah te hian a ni ber thin, a ti a. Christiana chuan, Chutianga i awm chang te chuan i sual chu i kalsan thei ngai em? a ti a. Thei lo. Nimahsela sual lam thu ka ngaihtuah chuan hreawm ka ti leh zual thin, a ti a. Christiana chuan, A nih leh engtin nge i tih tak? a ti a. Beiseia chuan, That hram hram ka tum tur a ni. Chuti lo chuan ka boral dawn ngei mai tih ka ngaihtuah a ni, a ti a. Christiana chuan, That hram chu i tum ta em? a ti a. Beiseia chuan, Tum e, ka sual chang pawh ni lovin ka thian pawl thin zawng zawng te pawh ka kalsan a, sakhaw lam thil te ka ngaihtuah a, tawngtai te, Pathian lehkhabu chhiar te, sual vanga lungngaih te, vengte hnena thudik sawi te ka ching ta a, thil dang tam tak pawh ka ti a, chung chu sawisên a ni lo ve, a ti a. Christiana chuan, A nih leh tha in i inhre ta em? a ti a. Ani chuan, Rei lo te atan chuan inhre thin e, nimahsela ka buaina bawk chu a lo lut leh a, tha a ka inhriatna zawng zawng te chu a rawn ti chhe leh ta vek a ni, a ti a. Christiana chuan, Engtizia nge ni chutia i that hnu pawha chutiang a la nih fo le? a ti a. Ani chuan, Chutianga awmtirtu chu tam tak a awm a ni. Kan felna zawng zawng te pawh silhfen bawlhhlawh ang a ni a tih te, dan thil tih te avangin mi thiam changin a awm lo tih te, chung thil chu in tih hnuin bawi thahnem lo kan ni e, kan tih tur reng a ni kan tih ni ti rawh u tih ang te hi an ni ber a, chuta chin chu hetiang hian ka lo inngaihtuah ta a ni. Kan felna zawng zawng te puanchhia ang chauh a ni a, dan thil tih a mi in thiam a chan lo va, theihtawpa thil kan tih tawh pawha bawi thahnem lo kan la nih fo dawn si chuan dan maia van thu ngaihtuah chu at thlak zuk nia tiin ka ngaihtuah ta a ni. Tin, mi in dawrkaiah tangka zu puk sela, Chumi hnuah chuan a ba a la lovin a thil lei man chu pe zel mah sela, a bat hlui chu a ngaiin a la awm reng a. Chuvangin dawrkai chuan sawrkar hnenah hruaiin a bat a tlak kim hma loh chuan lung inah a khung thei ang tiin ka ngaihtuah leh zel bawk a ni, a ti a. Kristiana chuan, Engtin nge chung nen chuan i inteh khin? a ti a. Ani chuan, Ele, hetiang hian ka sual avangin Pathian lakah chuan lei nasa tak ka ba a, chumi ka bat chu tuna ka insiam that takna mai hian a rul zo lo vang a, chuvangin hetia ka insiam tha chung pawh hian ka ngaihtuah fo dawn a ni. Nimahsela, engtin nge hmanlaia ka bawhchhiatna te avanga hrem hlauhthawn awm taka ka awm chu ka intihfihlim thei ang? a ti a. Christiana chuan, I tehkhin dan chu a tha hle mai, sawi zel rawh khai, a ti a. Beiseia chuan, Ka insiam that hnu pawh hian min tibuaitu a la awm fo mai a, chu chu hei hi a ni, ka thil tih that berah pawh ka han en chian chiah chuan sualin a la pawlh ta fo mai a, chuvangin ka hmanlai sualte chhiar lo pawhin hremhmuna kalna khawp thil sual chu nikhatah pawh ka ti fo thinin ka inhria a ni, a ti a. A nih leh engtin nge i tih tak? Christiana chuan a ti a. Beiseia chuan, Rinawma hnena ka sawi hma chuan a tih ngaihna reng ka hre lo va, ani nen khan kan inhmelhriat hle a, chuti chuan ka hrilh ta a, ani chuan ama felna ni lo. Khawvela mi zawng zawng felna pawh ni lo, mi pakhat sual ngai hauh lo, chu mi felna chu ka neih ngawt loh chuan chhanhim ka ni thei lovang tih min hrilh ta a ni, a ti a. Christiana chuan, A nih leh a sawi chu a dik i ni ring em? a ti a. Ani chuan, Keima ngaihdana ka insiam tha ta e ka tih laia min hrilh chu ni sela, mi a ah ka ruat ang a. Nimahsela, ka sual zia te ka hria a, ka thil tih tha ber te pawh sualin a pawlh zel tih ka hriat avangin awi lo thei pawh niin ka inhre lo a ni, a ti a. Kristiana chuan, Chutiang mi sual ngai hauh lo chu a awm tih a hrilh tirh che chuan mi chutiang chu an awm thei ring em? a ti a. A han sawi tirh chuan mak ka ti hle mai a, nimahsela kan inpawl chian hnua thu tam deuha han sawi hnu chuan ka hrefiah ta hle mai a ni, a ti a. Eng mi nge a nih leh engtin nge amah avangin thiam i chan dawn tih i zawt em? a ti a, Beiseia chuan, Zawte, Lal Isua, Pathian ding lama thu chu a ni tih min hrilh a, mihringa a lo chan laia a thil tih leh Kraws-a a tuarna te chu ringin thiam changin i awm tur a ni. Min ti a, tin keiin engtin nge chu mi thatna vang chuan midangin Pathian lakah thiam an chan thei ang tih ka zawt a, ani chuan amah chu Pathian a ni a, ama tan ni lovin keimahni tan a thi a, a thil tih zawng zawng te pawh chu keimahni tan vek a ni a, amah ka rin chuan a thatna zawng zawng te chu ka nei vek ang tih min hrilh a, a ti a. A nih leh engtin ngei tih tak Kristiana chuan a ti a, Beiseia chuan A, mi chhandam duh ka rin lo avangin ka ring duh lo, a ti a. Kristiana chuan, Rinawma chuan engtin nge tih tak? a ti a. Beiseia chuan, A hnena kala zawt fiah turin min tir a. Nimahsela keiin chu chu zahthlakah ka ngai a, ani chuan, Zahthlak lo ve, a hnenah kal tura sawm kan ni alawm, a ti a. Tichuan, ti lo tawpa ka kal theihna turin Isua chanchin a ziakna lehkhabu min pe a. Chu lehkhabua thuziak zawng zawng te chu lei leh van aiin a nghet zawk tih min hrilh a. A hnen ka va thlen huna tih dan tur te ka zawt a, ani chuan chhingṭhiin i rilru zawng zawngin thuhnuai rawlh takin pa hnenah chuan amah inhriattirna i dil tur a ni min ti a. Keiin engtin nge a hnenah chuan ka ṭawngṭai ang ka ti a, ani chuan kal la Ani chu zahngaihna thut phah a thu in i hmu ang. Chutah chuan a hnena kal apiang ngaidam turin kumkhuain a thu reng thin a ni, a ti a. Va kal mah ila engmah sawi tur ka hre lo vang, ka ti a. Ani chuan, Aw Pathian, kei mi sual chungah hian zah ngai la, Isua Krista hriatna leh rinna min pe ang che. Ama thatna chu ka neih lo va, ka rin loh chuan ka boral ngei dawn tih ka hre si a. Lalpa, nang zah ngai thei tak Pathian i ni tih ka hria a, tin, i Fapa Isua Krista chu khawvel chhandamtu atan i ruat a. Nangin ani chu misual, kei ang hnenah pawh hian pek i duh tih pawh ka hria a. Chuvangin, Aw Lalpa, min ngaithla la, ka thlarau chhandam turin i khawngaihna chu ka chungah lantir ang che. I Fapa Isua Krista avangin, Amen, ti ang che, min ti a ni, a ti a. Kristiana chuan, A tirh ang che chuan i ti ta em? a ti a. Ani chuan, Ti e, vawi tam tak ka ti, a ti a. Kristiana chuan, A nih leh pa chuan a fapa chu a hriattir che em? a ti a. Beiseia chuan, Hriattir mai lo, vawi ruk lai ka tih hnuah pawh min la hriattir lo a ni, a ti a. Kristiana chuan, A nih leh engtin nge i tih tak? a ti leh a. Beiseia chuan, A tihngaihna reng reng ka hre lo mai, a ti a. Kristiana chuan, Tawngtai chu bansan mai i rilruk lo maw? a ti a. Rilruk e, vawi tam tak ban mai ka tum a ni, Beiseia chuan a ti a. Kristiana chuan, A nih loh leh eng nge ni i bansan tak lohna chu? a ti a. Beiseia chuan, Krista felna ngawt lo chuan khawvel zawng zawng pawhin min chhandam thei lovang tih ka ring a, chuvangin tawngtai hi ka ban mai chuan ka thi mai ang a, khawngaihna lal thut phah hmaah chuan thih mai loh chu engmah hma bak nei dawnin ka inhre lo va, tichuan ka rilru te tein ka nghah fan fan chuan min rial rei em lovang chu tih ka ring a, tichuan pa in a fapa min hmuh tir hma loh chu ka tawngtai reng a ni, a ti a. Kristiana chuan Engtin nge a hmuh tir che? a ti a, Beiseia chuan Ka mit tak tak chuan amah chu ka hmu lo va, ka hriatna mitin ka hmu a ni, hetiang hian a ni ka hmuh ni. Ni khat chu ka lungngai em em mai a, ka dam chhunga ka lungngaihna ah chuan chu chu a la nasa berin ka ring. Chu mi ka lungngaihna chu ka sual nasat zia leh bawlhhlawh zia ka hriat chhuah vang a ni. Engmah dang ka ngaihtuah thei lovin chatuana ka thlarau hrem hmuna a awm tur mawlh chu ka ngaihtuah reng mai a. Chutianga ka ngaihtuah lai tak chuan. Lalpa Isua'n van atang hian min zuk en thla reng hian ka hmu a, ani chuan, Lalpa Isua ring la, tichuan chhandam i ni awm ang, min tiin ka hria a. Chutichuan keiin, Lalpa, misual tak ka ni e, ka ti a. Ani chuan, Ka khawngaihna i tan a tawk e, a han ti a. Keiin, Lalpa rin chu enge ni? ka ti a. Chutih lai tak chuan tu pawh ka hnena lo kal chu a rilṭam lo vang a, tu pawh miring chu engtikah mah a tui hal lo vang tih hi ka lo hre chhuak ta a. Tichuan, rin leh a hnena kal tih chu thuhmun a ni a, tu pawh a rilrua Krista chhandamna zawng chuan Krista chu a ring tak tak a ni tih ka lo hre ta a ni. Ka mittui a tla ta zawih zawih mai a, a hnenah chuan, Lalpa, misual kei ang hi min lawmin min chhandam duh ang maw? ka ti a. Ani chuan, Tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lo vang, a ti a. Kei chuan, Lalpa, i hnenah lo kal pawh ni ila, nangmah ka rinna che hi engtin nge ka tih that ang? tiin ka zawt a. Ani chuan, Krista Isua chu misualte chhandam turin khawvelah a lo kal a, amah chu a ring apiangte tan felna an hmuh theihna turin dan tibangtu a ni si a. Kan sual avangin a thi a, thiam kan chan theihna turin a tho leh a, min hmangaih a, kan sual chu ama thisen ngeiin min silfai a, ani chu mihring leh Pathian inkara palai a ni. Kumkhuain min tawngtai sak thin tih thu hian min chhang a, tin chung zawng zawng chu ka ngaihtuah khawmin amahah chuan felna leh a thisenah chuan ka sual faina ka zawng tur a ni tih leh a pa thu awia thil a tih leh hrehawm a tuarte zawng zawng chu ama tan a ni lova, a chhandamna lawmtu apiangte tan a ni zawk tih ka lo hria a, ka lawm ta em em a, ka rilru chu lawmin a khat a. Ka mittui te a tla a, ka rilru chuan mite ka lo hmangaih a, Isua dan te chu ka duh ta em em mai a ni, a ti a. Kristiana chuan, Chu zet chu i rilrua Isua Krista inlarna tak tak a nih chu, i rilru chu engtin nge a lo awm tak min han hrilh teh khai, a ti a. Chutichuan Beiseia chuan, Khawvel leh a felna zawng zawng te hi hrem tur ni vekin ka lo hre ta a ni. Pa Pathian chu mi fel tak mah ni sela, misual a hnena lo kal te chu thiam a chantir duh tih te ka lo hre ta a. Tin, tun hma lama ka awm dan te chu ka zahpui ta em em mai a, ka at zia te chu ka lo hre chhuak ta a. Tun hma lam chuan Krista mawizia reng reng ka rilruah a la lut ngai lo va. Tunah chuan chu chu min hmuh fiah tirtu a ni. Tin, nun thianghlima nun min chak tir a, tunah hian ka taksa ah hian thisen engzata tam pawh nei ila, chung zawng zawng chu ka Lalpa Isua tan chuan ka seng vek peih ang, a ti a. Kan duh tawk leh phawt anga episode leh ah bung 27 na atangin kan ngaihthlak chhunzawm leh dawn nia.